Vawiin hi ni 28 a ni a, kawr tha chawhma lama hun ka hman zawhin Rengdil lam ka pan phei a, helaiah Rengdil khawdai kan lo thleng leh ta a. Umm hei Rengdil yma South Branch ah in helaiah Signboard tha deuh an lo tar a, khawchhung lam kan pan thla dawn a, Rengdil khawtlang hruaitu te leh an khawval upa te an khaw lo in din chhoh dan te leh an khaw din tun dinhmun te kan han inzawt leh dawn a, Rengdil khua a enge an hmun pawimawh te aw school te leh eng eng mawni hmun hrang hrang te kan han fang kual leh dawn a ni aw. Rengdil khawchhung chu kan lut dawn chu ni mai a khulai khu ni tawh a. Rengdil khua hian hei an khaw tawn tirah hian thlan mual an lo nei a, hei Rengdil khaw thlan mual a ni. Umm hei hi aw kawngpui a ni a, kawngpui a tha hlurh hlurh khawp mai hachhek tlang dung hi. Khawchhung lam kan pan thla dawn a ni. Aw Rengdil khua chu kan han lut ta a, Rengdil khua hi Hachhek tlang dunga Kuvanga khua te zing ami an ni a. Umm helai te hei two wheeler workshop te khaw tawn tirh deuh ah a lo awm a. Heng lai te hi Rengdil khawlai a ni a hei in leh lo te kan han la kual ang e umm. Kuvangah khuan ni bawk a in leh lo pawh tha deuh deuh a tam mai. Aw ka pu kha chemi va ngah ve chemi va ngah ve a heng hi nangmah siam vek em mi e eng zat man te nge ni hlawm a aw e a sei saw za sarih a kha enge eng thir nge khang kha thir tha mi E in hralh thei viau lo maw khai kut hnu lah chu mam em em mai a khawimawh thla te kan la chiang teh ang e hei a te deuh hi zali a nia a lian hi zanga a lo ti a hemi huan sam chem ho hi zasarih a lo ti nih chu aw helaiah Rengdil khua Aw ka pu tunge hming? Aw Pu Zorinsanga. Hei chem tha deuh deuh. Khang te kha va hlai ve engzat man tur nge? E zanga man chi tho maw? Aw chempui a hman nghal theih a nih chu. E hei a chek tlang dungah Zorinsanga aw Rengdil khua ina chem hei a chher te kan han hmu fuh hlauh mai a. Aw lo inhralh zel rawh aw. Awle lo dawr chur chur ro hei chem hi a tha ania aw thir tha a nih hi. Aw Rengdil khawlai vel kan han fang kual zel a helai lungphun lian deuh mai lo awm a aw hei hi eng nge ni aw aw hei Rengpuk. Tih lo ni a hei Art and Culture Department lam te hian engtin nge ni hman lo lak ni helai hei a kalkawng a nih hmel khawp mai nakinah hun remchang kan neih chuan kan va tlawh dawn a ni. In leh lo tha tak tak te pawh a awm a. He lamah te pawh veng. Thler dang pan thlakna a awm a nih hmel khawp mai helai an kalkawng tha deuh te a lo awm thla a ka pi kha nau i awm em i i tupa ami e ka tunu a in dam tlang em a le a lawm awm e hei in te chu in va nei tha ve aw mamit lam atangin aw he lam te kan kal zel ang. Aw thingtlang khaw nuam ve tak mai a ni a Rengdil khua hi aw khi lai te khi aw P H C tanky lian deuh mai a lo awm a ka pi mar chan vangah a awm ve a aw nangmahni ei tur em mi a ni maw aw a nih tak chu. Aw hemi lam thler te pawh a lo awm a ni. Aw vawi hi ni 28 thla khat 2025 thaw leh ni a ni a, kawr thah a hun te ka hman zawh hnuin Rengdil lam kan pan phei leh kha a ni a, helaiah kan vcp Pu TC Lalthantuanga leh Pu Armal Sawmthanga Rengdil pa Helai khaw dah chanchin te souvenir a te lo ziak tu kan han hmu fuh hlauh mai a, hei inkawmna hun tha deuh min pe a, khawi in chivei lah kan khan ti ve che tiraw? Aw helai ah engtin nge Rengdil khaw lo indin chho dan te leh tuna i an khawtlang dinhmun te kan han inzawt dawn a ni a, Aw i Pu Malsawma ti mai ang aw. Aw Pu Malsawma i han inzawt hmasa ila, han inzawt chho bawrh bawrh ila tikhan a chang leh kan han inti tawp anga a chang leh kan vcp te pawh kan han zawt leh rih thin anga. Rengdil khua hi khaw upa ve tawh tak niin ka lo hria a, hei ziakna i then khen kan han hmuh ah pawh hian Rengdil khua hi kum sangkhat zakua engtik vela lo indin chho nge i hriat dan te, a bu te pawh khan i lo ziak niin ka hria a khalaiah kha. Min sawi sak chhin ta che. Sangkhat 92 January 12 a din a ni a, a lo din dan te pawh thawnthu thui tak leh ngaihnawm deuh pawh a awm mawle. Sangkhat zakua? An sawi aw Sangkhat zakua 22 January 12 a din a ni a. Durtlang lal, a Durtlang a mi Pu Darsata chuan 1921 khan mumang mak deuh mai a nei a, mi pakhat chu nge pawh a hriat lo hian a lo hruai a ni, ram a lo fanpui a, tichuan a ram fanpui zawng zawng kha englo il Pathian lalna tan i din dawn nia dil rawh a ti a ni. Rengdil tlang hi. Aw, tichuan A ram fan laia kha chu hemi rengdil tlang hi a lo ni a, a ram fan puia kha chuan ramsa chi tin reng awmna kha a ni a, chu chu a lo fan pui kha dil la i lalna i lalna atan Pathian lalna ramah i din dawn nia. Dil la a tih tu hnenah nge dil la a tih a chu? Bawrhsap hnenah tichuan a lo Ngaihtuah tawh loh hnu mahah khan a lo an lo hre chhuak leh ta a ti mai ang, a sawi zawngin maw chu chu Bawrhsap hnenah a dil ta a ni. Tichuan Bawrhsap WL Scott khan helai ram hi a pe ta a, 1922 January 12 ah helai hmun hi an lo thleng a ni. A nih tak chu. Tichuan engzat vel nge chhuk hlauhawm deuh tlang tung chuan An tam lo a tirah chuan ram zuantu tur ang deuh kha tlangval chak te leh ram vak mi ang chi te khatiang ang kha mi pariat pakua vel a hruai a, tichuan helai hmun hi an lo thling thla dawi phawt a, tichuan ram an han en a, an han fak kual a, tichuan a khaw hmingah eng nge kan ti ang an ti a, tichuan ram an han fanna ah khan Rengdil khua tuna Rengdil khaw hmun thlen hma deuh ah khian lunglei a awm a, tichuan sawtah Rengdil khaw hmar lam tawp ah Rengdil a awm bawk a, a khawi zawk nge khaw hmingah kan hman ang tiin an hmuk a, a tawpah chuan Rengdil tih kha khaw hmingah kan thlang ta a, chutah tang chuan. Helaia khuan zu din khan sawmi Rengdil saw a lo awm tawh tihna a ni maw? Aw lo awm tawh e, a lo awm daih tawh a, chu chu a hming pawh kha reng dil an lo ti tawh a ni maithei, ram vang mi ten an lo zuk tlawh pawh tawh pawh a ni maithei, chu chu ka hre phak bik lo a, mahse reng dil tih kha a lo awm tawh a ni. Saw mi reng dil a saw helai hian hming a lo put i na chu a lo ni ta tiraw? Zamuang saw a la awm lo tihna em ni? La awm lo ve, tichuan Pu Darsata chu helaiah chuan lalin a thu ta a, a kum leh a kum leh atang velin an lo tam chho ta a ni. Durtlang ami te an chhung ten han hruai a, khatiang ang khan bul lo tantu te chu tlem te an ni. A ni tak chu. Aw chutiang chu khawlo inrin chho dan te kha Pu Malsawma Tiang atangin hnen atangin kan han hria a, Rengdil khua chu Durtlang atangin thlarau lampang thil reng ni maw? Helai tlang an zu hmuhna kha chu chu helai tlanga ih enge ramte an zu bawhin an lo zu kal hmasa a, mi tlem te chu mi hnuah ramte an zu beh en hnuah an chhungte han hruai thlain hetain an insawh nghet ta tihna a ni maw? A ni chu kha Rengdil hming put chhan pawh. Saw lai Zamuangpi a ni tawh zawk a tunah chuan. Aw tunah chuan a ni tawh zawk e. Chu chu mi tam tak pawn kan hre lo mai thei a, Rengdil khaw hming lo put chhan chu Khi lah khian reng puk te pawh kha awm niin ka hria kha mi ni lovin sawmi reng tuikhuah dil aw dil a saw a lo ni tih kha keini te pawn kan hre phak miah lo a khatiang thil kha a lo nih tak chu a lawmawm hle mai kha Pu Malsawma khatiang te in lo hria a ni a aw helaiah kan VCP an thu ve a ih kan inzawh kar thlak chunga a ngaihmawh ngawt chu ih a ninawm ve thei a aw hei ih Pu TC Lalthantluanga hi Rengdil khaw VCP a lo ni a hei a inchhungah in leh lo tha deuh mai lo nei a hei a inchhungah inkawpna hun hret fak pe a hei inkawtlang chu tiang hi lo ni a Ka khawt in chho dan chu kan han ngaithla a, tun dinhmunah hianin in leh lo te hi engzat nge awm ang? In hi zali leh sawmsarih bawr vel. Zali sawmsarih, zanga in la kai lo deuh ni maw? Kai lo deuh. Zanga pawh in chuan chhang ngam mai awm ve. Nia, in chhang ve thei lek lek e. Umm, a ni tak chu. Lo sawi, lo sawi bel lawk ila. Aw, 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 pawi lo e. Zanga kan kai tawh in a rinawm a, a chhan chu In atanga in dang, in dang tam tak an awm tawh a ni, an fate in dang ang chi i roll, roll base in a nih khan a sawi a ni a, tichuan i roll ah chhungkhat roll ah khan in tih in thum lo in siam kan awm tawh. Chu chu roll hi siam that a awm lo a, revise ringawt a nih vangin. A dik chiah, a dik chiah, khalai khan Vengdil khua chu in zang a, tia chhang ngam chu in lo ni tawh ngei dawn turah kan ngai a ni. Mihring te engzat vel nge khawsang chu? Sanghnih leh zahnih pawl vel kan intawng a. E, mihring pawh chu nge a in leh lo han chhiar chuan in tinah mi panga bawr khawsa ang aw in lo nih chu chhungkaw pangngai tak chhungkaw hung deuh te pawh an lo awm mai thei a. Khatiang kha a ni a, Rengdil khua tun dinhmunah chuan in zanga nufa zet an inchhal ngam tawh tur a ngai la, mihring pawh Kha khatiang sanghnih zen zawn aw zen zawn chho an lo khawsa a ni a. Aw i Pu Malsawma han inzawt ta zel ila khati khan khua khan han din chho ta a tichuan mei mit mei te lo mit ve em khalai khan engtin nge a lo kal chho zel reng dil khua hi. Mei mit miah lova sangha zakua 22 atangin vawiin ni thleng hian mei mit miah lovin a la awm a, chu chu a chhek tlang dungah hian Mei mit miah lova awm khawhun ber anga ngaih kan ni ta a ni. Aw, a nih chu, a nih chu. Rengdil khua chu a kum pawh chu Centenary te pawh kha in lo lawm tawh a ni ka hria a. Aw, souvenir te pawh i ziah niin ka lo hria a. Aw, ni e, a ka ziah an ti la. Editor angin ka awm a ni mai a, midang ziah te pawh a tam a. Aw, a lo nih chu. Khatiang kha a lo ni a, a nih leh khang ram buai te khan hei khaw hrang hrang hi a lo ti buai nasa khawp mai a, inkhua hemi rengdil chu tih buai lo zingah in lo tel tihna in mi? Aw tih buai lo zingah kan tel hlauh a. Tih buai han tih a grouping aw khalaiah khan. Grouping grouping kha rengdil hi grouping center a ni a. Aw. Tichuan chhim lamah hian tuidam leh kawrtha te, hmar lamah Kawlalian, Hriphaw, Zamuang, Saikhaw thlir chung vel lai rupia chera kan tih te khang ang ho kha Rengdil khua a rawn sawi khawm tura tih a ni ta a ni. A nih chu, a nih chu. Chuti chu hei khaw tam tak pawh i kan tlawh a, sangkhat zakua panga te khatiang chho te pawh an lo awm a, mahse an khua kha grouping avang khan enge mite kha a lo mit ta thin a, khang avang te an khua kha upa deuh tur te pawh kha rambuai khan a lo nghawng ve a, khang te kha a lo ni a. Aw kan VCP han inzawt chho ila. Hei Rengdil khua chu tih hi a lo ni a, in leh lo te pawh kan en kual a, in leh lo te pawh hi a tha hlawm khawp mai a, a mihring cheng te pawhin teima a nih hmel a, ih mihring hian mamawh kan ngah khawp mai a, hei khaw hrang hrang pawh kan tlawh kual a, kan zawt deuh thin a, PHC lam te, ih Health Department lam te, Education lam te hi kan zawt deuh bik thin a, ih an khaw milpui awm ih mihring mamawh ngawih ngawih thil a lo nih bik deuh bik thin avang hian zirna sikul te hi eng ang nge in neih veng tih hian. Zirna sikul hi high sikul hi pakhat a awm a. Government ang tawh. Aw, government e. Middle sikul hi pathum a awm a, chuan primary hi chu panga bawr vel a awm. Zirna sikul pawh in ngah khawp mai a, a ni tak chu. A lawmawm hle mai. Health Department lamah hian eng nge hmalakna te, Sub Centre te nge eng nge? Nia, Sub Centre hi kan la neih a chu ni mai a. Chuan. A sawi chhun zawm zel ila. Tui lam JJM lakna hi tui lam pang hi sawi leh ila. Pump tui pump hi kan nei a. Hei kan tun thleng kan rin chu a la ni a. Chuan JJM hmalakna atang hian tuikhur tam tak pawh kan siam tho bawk a. Hetiang ang khan tanky te khawchhunga An pek khaw chhunga tui khawmna tur ang te pawh hi pathum bawr vel chu pathum pali hemi chu lian ve tak tak an nei bawk e tunlai hian. Chuan PHC chuan i solar solar pumping a tiang hian mi solar hmangin an en pump sak chu engtin nge khalai kha tui nei dan kha gravity Current gravity ni love current hmangin tui kan pump a ni. Chu mipuiah JJM hmang khan connection te kha free connection kha. Free connection te aw in pe a khan in tinin connection kan nei ta hlawh tui pawh mai a hniang hnar dawn a ni maw khaw thenkhat chu hmalakna mek te a awm a i tui harsatna deuh deuh khua te pawh kan tlawh a aw PHC hmalakna i enge hmun hrang hrangah te kan han hmu a tui nawmna hmun hi khaw nuam a lo ni thin si a. Tuinawm loh chuan mihring nun hi a harsa thin a. Mahni deuh khan department lam atang khan nangmahni khawbil hian in tui pump te in tui neih ho a hi department in hma rawn la tawh lovin nangmahni khawbil hian in in enkawl duh zawk em? Tui fee te pawh nangmahni kut vekah tikhan nangmahni Watson Committee Watson Committee in hma la in hetiang ang khan nangmahni khawpil khan in enkawl duh zawk em an ti a. Kan han ngaihtuah kan han thu khawm a a, tun dinhmunah chuan kan la to lo deuh e, Department in pangngai ang hian min la enkawl chak a tha ang kan ti a, Department chuan min la enkawl. Aw hmun thenkhatah chuan Watson Committee ten din a, tiang khan Watson Committee ten i enge mi rawih te nei leh chhawng a khang mi tuipi tang te khan i khang Watson i Committee khan an lawm an tur te kha an lo pe leh thin a, a ni tak chu chu tih pawhin lo hniang hnar a, i Health Department lamah chuan Health Worker te ten a awm an awm chi dang chunga tiraw? Aw a ni tak chu. Worker hi pahnih an awm a. Aw a lo awm hle mai. Ka pi chi hma lam ni lam a chu. Wellness officer kan tih ang hi pakhat a awm bawk a, thawktu pali an awm a nih chu. Aw a ni chu a ni chu. Ti dei la Wadi te hi nei tha em? Jagal Wadi te hi. Nei tha e. Wadi center hi pali lai ni lo mi kan ni. A ni chu Wadi hi pawimawh em em e tunlai chu sorkar hian a ngai pawimawh em em a. A lawmawm worker te pawh an awm tha ang tiraw? Awm tha awm tha e. A lawmawm hle mai. Aw Pu Malsawma han inzawt leh ila, Khati khan khua chu in lo din chho a, tikhan khua Centenary lo thei hial khawp khan in lo awm a, hei in zanga dawn in lo ni tawh, inthlah pung nge khawi atang nge midang ho hi an rawn i peng khawm khalai kha a hriat thei em? Grouping a lo kal rawn kal let leh lo kha engemaw zat an awm ta a ni. Chumi piah lamah chuan Brut tlanchhia kan ti mai ang a, khami refugee a lo let leh kha repatriate kha tlem kan nei bawk a, keimahni inthla pung ni bawk nen chutiang chu kan punna chu ni. A nih tak chu a nih leh tikhan in lal kha lal dangin an rawn thlak em? Aw thlak e, lal hi vai pali kan nei a. Kei pute nge sawi thei em? Chu chu kan lal hmasa ber chu nichina sawi ang khan Pu Darsata a ni ta. Aw Pu Darsata a nia. Ani kha lal rei vak lo a, dam rei vak lo a, kum li vel em a ni. Aw a dam a, chumi zawhah chuan a nau Tuahkima, Pu Tuahkima a lal leh ta a. Tichuan Pu Darsata, ani boral khan Pu Darsata fapa Thankunga a lo lal leh ta a. Tichuan a ni zawhah chuan a fapa bawk, aw Pu Thankunga fapa Lalzamanga. E, tikhan in lal te kha a inthlah chhawngin an lal chho zel a ni maw? Aw ni deuh mai. Aw, lal. Chu a karah i a thlah han tih lah a nau in a rawn tlah. Kum engzat nge an lal chhung kum chu a sawi thei em? A mi mal angin maw? A, an vai an chhungkaw lal. Aw, kan lal hnuhnung ber pawh mahni deuh lawk a thi a nia. Mizoramah Politics thilah lal ban te a lo awm a, khami thleng khan a lal a ni, Village Council. Lo ding Khaw ta tam a. tak chu lal te kha i hmun hran atang ten ti khan i an in awp chhawk vel thin a, nangni chu family khan an in lal chhawk tia an boral hnu khan i an in rochung chho zel a ni maw? Tichuan i kan sawi thui leh hret ang a, Zamuang ni chin a i sawi kha, Zamuang pawh la ding lo i tih kha, kha kha Rengdil lal pu Darsata a boral khan a nau Pu Than, Pu Tuahkima kha Rengdil ah a thu ta a. Pu Thankunga a fapa khan Zamuanga khua a va din ta a ni. Tichuan Zamuang chu a va din ta Pu Thankunga chuan. Tichuan Pu Tuahkima a boral khan Pu Thankunga chu Rengdil ah a rawn thu leh ta a ni. Zamuang kalsanin Zamuang chu. A lo let phei leh. Aw a lo let a, Zamuang chu a va awp ta. Aw khawper angin a va nei ta a tawk tihna a ni maw? Chu chu Zamuang din dan kha a ni ta maw? Aw a nih chu a nih chu. A bengvar thlak hle mai. Aw tichuanin khami Lalban thleng khan lal in lo nei ta a. Aw Chu eng eng hnam lal nge eng hnam nge an nih? Khiangte. Kha kha lawm. Khiangte lal hi ka hre ngai vak lo a, heng Sailo te, Zadeng te, Tochhawng te pawh lal an lo awm ve a, i an lar vak lo nge aw Khiangte lal hi ka tia an tam vak lo nge aw. A tun hma khan lal chi kha a ni lo va, chuvanga lar lo te pawh chu niang a, amaherawhchu ani Pu Darsata kha CI kan tih. Hmanlai hian kan ti dawn nge a tiang ang kha a nih avang khan leh a ni an bo a ni a pension hnu khan khami hun lai khan bawrhsap khan thu a, an duh duh kha lalna ram an pe mai a ni. Chuti zingah chumi zingah chuan a ni kha Khiangte kha lal lalna ram a lo pe ve ta a ni. A ni chu chu Rengdil chu Khiangte lal awmna hnuaiah kum tam tak an lo awm a ni a, hei mai ni hmiah lovin Centenary pawn lo lawm hial a ni. Aw tiang chu a lo ni a. Aw kan VCP han inzawt leh lawk ila, hei inkhua chu tiang thingtlang khaw lian tak mai a lo ni a, i in eizawnna te hi enge a tlangpui a sawi thei em? Nia, kan eizawnna hi kut hnathawk kan tam a, a kuhva huan hi kan siam. Hma kan kuhva huan siam hi kan eizawnna pui ber chu ni deuh mai a. Aw a nih chu. Enge heng lo kan tih ang buh hmun ang te hi nei te hi an la awm em? Heng chu pali panga than tih vel ang hi chuan leipui tih ang reng te hi chu nei hi chu an awm deuh ziah a. Chungte pawh chu anmahni VC ram ni lovin anmahni huan ramah huan kuhva phun duh avanga leipui nei a tiang ang chi kha a ni. Kan VC te hian lo ram pawhin thleh lo na rei tawh lo. Aw a nih chu khaw changkang ti dawn kan ti dawn nge? Aw chuan kuvan i kuva huan nei chu za engzat vel nge a awm ang? An nei deuh vek ang a. Nia za sawmsarih za sawmriat ni daih ang. Ni daih ang. Chuan Rengdil hi kuva ching hmasa Hachhek tlang dungah hian in ni deuhin ka hria a, a dik em? Dik thawkhat ang, Zamuang sawn an ching hma deuh bawk a. Umm a ni tak chu. Kum khata sum la in lak luh pawh hi a tam viau ang a. Tam ve ang a, ka hre chiang ta chiah lo a. Kan Kuh Association Secretary vel ho hi chuan an hria ang mawle. Nikum hmasa khan nuai zanga vel bawr, zaruk vel bawr ang kha an record dan niin ka hria a. Chuan nikum khan Kuhva ro in min ti buai tih velah khan hralh a harsat avangin kan hralh tlawm ta hret a, kumin hian a rah chhiat kum a lo ni leh kan hralh tlawm leh ta hret a. A ni tak chu. Aw kha kan khawtlang hruaituten an sawi hmangin Rengdil khua chu aw i thlawhhma te pawh nei vak lovin huan an lo siam nasa hle tih te kan hria a, a nei bel ber pawh kuhva huan siam a ni a. Aw a tha hle mai, enge tunhma kan Mizo eizawnna i enge lo neih kum tin mai hmun hrang hrang i han dap kual lovin hmun nghetah te ei an lo zawng a ni a, hei a lawmawm hle mai khatiang kha a ni a. Aw Pu Malsawma han inzawt leh lawk ila, khati khan i khua chu lo indin chho ta zel a ni a, Centenary in han lawm dan vel khalaiah kha i a sawi thei em? I committee ten han din a in lungrual em? I enge in hlut em? In centenary te kha i tawt fel takin min han sawisak dan a awm em? Umm nia, a hma kum sawm vel bawr em ni aw kha ta tang khan kan lo inbuatsaih a, kan thei ang tawk tawkin amaherawh chu sum leh phai a harsa a, tichuan a hun a lo thlen khan. 2022 January 12 ah khan ropui takin kan lawm a, kan inlungrual a khawtlang pawh ni hnih ni thum hial ang vel kan lawm a, kan Centenary Monument atan khan hei hmun tha tlangah khian kan ti hmun tha tlang kan ti reng hi hma lam ah khian in kan sa a, chutah chuan kan lal lo boral tawh te kan ruh te lahin ropui takin kan khawchhung kan fanpui a, hei kan VCP ho hian hma kan hruai a khawchhung kan fang chhuak a, motor tam tak nen kan inzui a, hetah khian an ruh ro te pawh kan dah a, kan lal hnuhnung ber pawh kha ih a hma kum lawk a boral a nih vangin ih kan lo phum lawk sa a, monument ah chuan aw kan lal kan lal thlan angin kan hmang nghal bawk a ni chu. Inchawimawi hle mai in lal te pawh tiraw ropui hle mai. Thei ang tawk tawk kan ti ropui ve in kan inhria a, kan lungrual bawk a, kan VCP ho hian thei tawp chu kan chhuah ve alawm. Aw keini te pawn kha in video te pawh kan lo thlir ve a, in ti ropui dan te pawh in monument han din te pawh ropui in ka hria nakinah hun ka neih chuan chung te pawh chu tlawh ka duh a maw. Aw kan VCP i enge helai kan inzawhna bakah te khan han sawi duh deuh te nei em? I sawi duh neih chuanin. Em em awm lo a ni e. Kan eizawnna ah bawk khan an lut leh ila. Kuhva huan kan intih hmu a. Tiang ang hi kan eizawnna sawi tawngin kan eizawnna pui ber a ni a. Kumin pawh khan lo nei duh hi ei buhfai te to ta si a. Lo nei duh hi kan awm thar ang a. Lo nei duh in report tur VC Secretary ah tiin information ah kan an puang vel a, pakhat mah kha lo nei duh in report khan awm lo reng reng. Amaherawh chu chu nichina kan sawi ang khan anmahni huan ramah khan kuhva phun duh vangin leipui ang khan an lo an lo nei duh vek zawk kha a lo nia. Huan ram te kan inpe deuh, huan ram nei lo tawp te chu kan awm lo bawk a, tiang vel chu a ni, a ni pawh awm dan hi. E, a tha hle mai kha, kuhva huan nei ten ei nei vel ber te lo ni a. A hranpa a lo a, va nei a, kum khat va nei a, kalsan leh ringawt hi a hlawkna awm lo kan ti ve tawh a kan ngaihtuahna ah hian mahni huan ram a awm chuan nei a, thlai phun a, thlai kum hlun eizawnna tling khatiang kha phun a tih mahni huan ben bel kha kan duh zawk zel tawh a ni. A lo awm hle mai Pu Malsawma eng emaw ni tawngkam hnih khat lek hei YouTube channel lo thlir tur te i hriat atan han sawi duh te nei em? A ni e hei tianga YouTube kha an tlan zarh tur ang te hre chak a min rawn kawm a a lo awm hle a amaherawh chu a kim chang lo khawp mai a kan tawngkam tawngkam te kan thiam lo a kan sawi buh deuh nuaih te leh eng emaw ka tel ang kim loh sawi kim loh te pawh tam tak kan nei ang tih ka ring a amaherawh chu keimahni pawh ngei te pawhin tumi kha mi i sawi lo te pawh min ti mai thei a amaherawh chu Chung ang zawng zawngah te pawh chuan tu pawhin min hriat thiam kha kan ngen bawk a, tin kan khua kan sawi chin ang ang te kha chu i thu dik niin kan hria a, khuan chawp mi mi mite ngaihthlak duhna tur leh e an tih thei tur khawpa kan sawi tlawr leh eng emaw kan nih lem lovin kan hria a, hei kan hotupa kan VCP Te pawh maw? Chu chu mipui te pawhin a an hriat kha kan duh deuh a ni. Chu chu ni mai sela. Aw, a lawmawm hle mai. Helaia kan VCP te leh helaia kan khawtlanga enge thil lo chhinchhiah tir ker tu te kan han tawng fuh chu a ni a. Aw, khawtlang kaihhruaina kawngah te, chhungkua leh eizawnna kawngah te tluang taka in kal theih nan duhsakna ka hlan chu aw. Aw vawiin reng dil khua ka tlawh chu hei reng dil Presbyterian kohhran ten an biakin an lo thiat a aw in hnatlang ve mi aw in thian a rei tawh em biakin hi engtik tang in thiat tan a e nimin tangin a i saw a thar pawhin lo sa mek tho ni maw aw hei reng dil khua. Presbyterian Kohhran biakin hriat hnatlang te an nih hi. Kan lut phei thin ang. Aw hetah hnatlang te an lo awm a in hahchawl lai em mi? E hnatlang in tam em hei? Aw e ka pi te ho kha in hah tawh ami kha? E hah awm lo a e a nih chak chu nih chak chu. Aw hei he lamah te pawh e in hah tawh em aw hei pu Thanmuai te pawh an lo hna tlang a nih hi aw hei a thar in sa dawn emi aw aw hei aw he lamah a thar an sa mek bawk a in lo chhu chhungkhung a ni maw aw helaiah hei aw kan u Biakmawia pawh a lo awm e. An thla te kan la kual ange aw e aw hei rengdil kohhran an hna tlang nih hi khawnge he lam te kan tlawh teh ang aw aw he lam te e in va ha tawm ve aw he lamah te pawh Aw hnatlang an thahnem khawp mai. Aw kan kal zel ang. Aw hei biakin pui ber an lo thiat a. E hei lama in ei leh in a awm a ni ang. Chhuk thla thin ang. E ei tur te an lo awm em? E helaiah hei Pu Huma te Pu Mathana te Upa Mathana i ni tawh em? E upa a ni tawh maw? Hei hnatlang hi engzat vel nge vawiin hian? Za sawmkaw bawr vel an ni. E za sawmkaw bawr vel a. In leng tawh lo nge in biakin hi in han hriah mai dan hi? Ni deuh tawh e. E. Kua ten hle tawh. Kohhran members engzat vel nge ni ang? Za sarih leh 45. Aw a nih tak chu nih tak chu. E khu ta te khu. Aw upa chhungpui te ho. Upa ho khu. Aw. E an va hah tawh hmel ve aw aw e pu Lalrenga te pawh kan hmu e hei aw a khaih a hei lai kan upa te an lo ding thup a nih hi aw awle awle ti ropui hle mai a khawnge aw helai fatu ho te kan han tlawng e aw e a va eng tha ve va tui dawn ve. À he lamah te pawh hei e bye bye oh bye bye oh bye bye oh le in chhung lam te kan ang kal chin ange a a bel chun bun ruak tawh ei tur awm tawh lo a la ruak lo maw e ei ve ngei chu ngai dawn nih hi um aw helai kan fatu te e Pi Hlimpui te kha i fatu em mi? Aw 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 hei inthla la turin ka lo kal a nih hi Aw aw in chi bei ang A nuna youtube a nuna to chhawng youtube channel ah kan rawn ti chhuak ang Aw awle awle umm awle Reng puk awmna lam chu kan han pan chhin a Aw saw lai saw umm helai reng dil khawdai maiah hian reng puk a lo awm a art and culture ho in he lamah te hian eng nge ni khulaiah khan lungphunah khan an lo ziak va a umm helai te hei thut chawlhna te pawh an lo siam a nih hi umm reng puk avang aw 2.5 tih te an lo ziak a khilaiah khian helai hi reng puk chu a ni aw hei hi a puk chu a zau vak lo a lung kher kuak a nia a hau tak ve khawp ang ka ring hei hma lam te chu lung rem deuh reuh nge aw aw hei eng emaw han chawlh nan vel chuanin a nuam khawp ang a thut tun chuan pali panga pawh nuam sa deuh chuan a thut theih awm e a aw hei reng puk chu a ni umm helai hmunah te aw waiting shed a lo awm a umm hei hi reng dil khawdai ber a awm a ni a mahse hei hming put chhan a nih loh kha nachinah aw Pu Malsawma a sawi kha a ni. Heng lai te hian reng ho hian entir nge puk an lo va siam teh reng ni. Eng atan ber nge ni dawn ni. Awle hei helai hmun hi reng dil khaw hming lo put chhan kha khilaiah khian reng dil reng dil tui khuah awmah kan han en chhin dawn a ni. Aw hei forest department ten hma an lo la liang heng lai te pawh hei umm kan tlawh chhin dawn a ni. Helai hi reng dil tui khuah chu a lo awm a umm aw hei a vau kam sirah ten thutna nuam deuh deuh mai forest department hmalakna a ni ang hei a lo awm a umm hei hei hi reng dil tui khuah chu a ni reng dil khaw hming put chhan aw aw helai Zamuang khawchhuak welfare Aizawl tih te lo inziak a aw an fang hman vak dawn lo a ni. Helai hmunah hian Government Rengdil High School tih a lo intar a, sangkhat zakua sawmsarih a din a ni. An han tlawh chhin ange, a chho dawn khawp mai a, awle an school awmna chu kan thleng chho a, a step a chho bawk a hahthlak hle mai. Hei hi Rengdil High School chu a ni. Aw hei hi Rengdil High School chu a ni a, aw hmun pawh a nuam khawp mai. Aw aw awle hei class ten la mek a ni tunah hian. Aw bye bye le school building pawn nei tha e government Rengdil high school sangkhat zakua sawmsarih sangkhat zakua sawmsarih a din a ni. Umm school building te pawn lo nei tha e hei an khaw chung tlang a awm a ni a a hmun pawh hi thleng chhuak nuam hmel khawp mai. Helai hian school a awm a kan pan chho thin ange aw eng school nge ni helai hian awm ni umm hei hi an school office ni awm tak a ni a umm. Hei hi Government Primary School 1 sangkhat zakua 28 a ni. Aw Rengdil hi Centenary lawm thei meuh a khaw upa an lo ni a helai Primary School 1 aw building pawh tha e umm e kan miss te kan teacher te mi e high school maw e high school pawh kha han tlawh zawk a a building pawn te kan la nual nual a aw a nih chu umm awle lai te hi Rengdil aw sub center a lo ni a building pawh hei nei tha khawp mai. Hawng khawtlang hruaitute sawi ang khan thawktute pawh an awm tha a ni. Thlang lam kan pan zel dawn a ni tihian. E kha ka pi ngei tih a. I dam em? Aw e he lai te hi hei e a rin zu lam aw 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 hei he lai te hi zamuang thlen phei ka tum a hei vawiin tlai hian aw aw. Umm khu lai khu nichina kan kawm tak kan vcp kha a ni aw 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 hei in leh lo tha deuh mai a kuhva rah manin in ropui deuh mai a lo sa a a chhuanawm ve hle mai. Aw rengdil khaw chhung kan han fang zel a aw helaiah hian two wheeler workshop hei e siam tur a va tam ve aw rs auto spare part e hei dawr pawn lo nei tha khawp mai umm hei tu dawr ber nge ka pi. Aw hei a nei tu nu ni awm tak a nia hei umm e pu fing te in dam tlang em aw hei reng dil ah two wheeler workshop tha deuh mai a lo awm a ni aw hachhek tlang dung kan han fanna hei kan han hmu a umm le reng dil khaw hmawr lam kan han thleng a umm heng te hian in leh lo te a ni a. Khi ta khi an centenary monument a awm a khi khi kan tlawh dawn a ni tlanga khi lo ding var zuah mai khi khi kan han tlawh nghal dawn a ni a Rengdil khua chu aw hetiang vel hi a ni e kuhva kuhva hi an eizawnna pui ber a nih thu khan V C ten an sawi kha umm ropui khawp mai. A remchang lai lai thla te kan han la kual a umm he lamah te eng nge ni khai tih a kuhva her elaw in tam tlang em ale. Khu lam khu kan pan thla zel dawn a ni thlang lamah zel khuan zamuang lam kan pan phei zel a ni tihian umm Rengdil Centenary Monument chu kan han thleng chho a hei Rengdil Centenary sangkhat zakua 22 2022. Tih a lo inziak kalh mai a helaiah hian hmu them aw ni hian a thlar tlat mai a a em khalh a aw e monument pawh a ropui rem rem e umm a lian tha hle mai centenary monument reng dil aw. Lo chhiar mai ru aw. Kal hah bawk nen chhiar chuan a bi boh tlat zel. Umm heta hi aw pawisa thawh tu te pawh an lo ziak tlar tuarh mai. Aw khu kan chhiar thei ang aw. Le aw hetah chhungah hian an lal te ruh ro te kha la chhuakin an lo phum vek a ni helaiah hian aw ngaw rawh aw dar sata sangkhat zakua 22 sangkhat zakua 25 tih te a lo ni a he lamah hian aw ka thla te pawh lang tlat mai a tle lutuk a khu. Tuahkima sangkhat zakua 25, sangkhat zakua 43 tih te a ni a, he lam hi aw Thankunga sangkhat zakua 43, sangkhat zakua 50 umm he lam ve thung hi aw hei an lal hnuhnung ber a nih hmel e, Lalzamanga sangkhat zakua 50, sangkhat zakua 54 tih helaiah hian aw Rengdil khawtlang te hian an lalte duhsak takin. Helai hmunah hian an monument dinna hmunah hian an ruhro te lo la chhuakin leh phum lawk te pawh an lo nei a ni an lo inbuatsaih tha awm hle mai. Helai hian aw monument lawn chhohna step a lo awm a kan han lawn chho chin ang umm e i sang tha khawp mai an lawn chho zel chin ang umm aw helai te pawh aw thir step a siamin a lo lawn chho zel thei a ni tha hle mai umm rengdil khawtlang te eh an khaw centenary lawm nan hian a inbuatsaih nasa tih hriat e. Rengdil centenary. Monument an dahna hmun hi awmna hmun hi Rengdil hmun tha tlang tih a ni thin a hmun tha tlang chu lo ni a helai veng vel hi aw saw te te saw biakin tha deuh te pawh a lo ding a ni eng biakin te nge ni ang aw inziak a awm reng reng lo mai a biakin ah sawn umm helai te hian. Wadi center te pawh a lo awm a ni aw hei volleyball court tha deuh mai helai hmunah a lo awm a aw nuam viau ang. Hei hi Rengdil khua chung lam atanga a lan theih dan a ni a i lo thlir ang u. Ro mai a tam khawp mai a, a paw deuh chuk a. Kan hmuh ang khuan KDK KDZKT Road ina a pal tlang khua a ni a, khaw chhung lamah kawng khaw chhung kawng a awm bawk a, an khaw sirah hian KDZKT Road chu a kal zel a. Khung te khu an in leh lo chung lam atanga a lan theih dan te a ni e. Rengdil khua ka va fan a, ka mi va biak Pu Armal Sawmthanga, Rengdil Souvenir Magazine Editor an khaw chanchin hre em em mai chuan an souvenir ziahna lehkhabu tha deuh mai min lo pe a, a chungah pawh ka lawm hle a ni. Hmar lam zelah kan kal anga Rengdil khua hun ka hman zawh hnu hian Zamuang lam ka pan leh dawn a, Zamuang hi Rengdil atangin kilometre thum vel chauh a hla awm an ni. Khati zawng kha Rengdil khaw chanchin kan han tarlan theih te leh video kan han dah theih te a ni a, thlir tur ten like te, comment te leh min la subscribe lo ten min lo subscribe zel turin inkhawngaihna ka han dil e.